Pasalṭha Hranglura, Bung sawm pahnihna, Ziaktu LLP a rokhum. Hranglura pawhin fimkhur takin a silai mu chu a hma aia ulukin a thun leh ngat a. A mal vun hliam peh duai atanga thisen baw zawih zawih chu a diarin a han hreng nawk nawk a. Chutah a silai chu tum khat a han enfiah leh a, tun tum zawng a van duaipui leh vaih zawngin a chem tum nena um zui chu a hreh tawh eih lo. A tawmna lunghmun karah tumpang hniak hnu a bih kual leh ngat lai chuan a hnung lamah Zachawla chuan a rawn au a. Zachawla hlauthawng mitmeng chu a buai nuaih thei hial a. A hnung leh ah Rala te ho pawh an rawn lang zui thuai a. Hranglura'n a lo nghahna lai an rawn thlen chuan an phawk tlang tak zet a. Hranglura mal hliam diara a hren kar atanga la rawn thi zul chu Zachawla chuan a kawk ngar a, zawi sap hian, Kha, engti tih a hliam tur ngei nih tak mai chu ni, thiana. Hranglura chuan tawng lo turin a kutin a rawn zai zir thuai a. A beng bulah chuan tumpang chal a hmuh thu leh chhak lam kham hnuai zelah a lut phei nia a hriat thu chu a sawi ta a. Chu thu chuan Zachawla te thian li chu mak tihna leh lawmna a siamsak nasa hle a. Mahse, he tumpang chalin Hranglura mihrat khawkheng a lo hliam hmasa tlat hi mak zawng an ti hle. Hemi piah lamah lah tumpang chal hi hmu ngat sela zawng. Lusei ram china kai tawh tumpang chal zawng zinga ki ropui ber a nih hi an mak tih belh chhahtu a ni ang a. A len zia lah an dam chhung hrilh fak khawp a ni dawn tih hi an la ngaihtuah pha lo. Hranglura chuan chung lam khaw thim ruih tawh chu a han chho thlek a. Zan thim hnuaiah zawng sa leh ral beih mai chu loh theih loh thil a ni tawh tih a hre si. A thiante chu an hnuai hmar lam hreta mual te pharh dar lamah khan tawlhthlak a tul thu a han hrilh a. Tun atan zawng tumpang chal chu an kian san a ngai rih reng a. Chutih laiin tumpang chal hian a rawn thlen chinah helai hi a tawpna a la ni rih tih hi a hria a. Chuti a nih chuan a tuk lamah pawh a ram chin la dai ngai bik lohna ramah hian tumpang chal hi zawn hmuh a har dawnin a hre lo va ni. An riah hmun an sawn a ngaihtuah avangin Bukpui lamah Rala leh Tawka te an tlan thuai a. An Bukpui lama an la rep Sate sa te chu an rawn la thuai a. Zanriah erawh meinun ngam a ni tawh lo avangin an chawfun bar bang te nen thawm nei lo thei ang berin an bar sawk sawk a. Hemi zan hi chuan an sa ropui tawn avang hian tumah an mu mumal lo tih theih a ni. Zanlaiah Hranglura chu a tho chhuak a, a hliam vung deuh ul atanga thisen put reng chu a tuk lama a chet ti nuam lo tu ah a nih a hlau riau tawh. A thiante mut hlan chuan hnang dil a hlai sauh sauh a. An thlang mai, luite kam lungpui chungah a hliam lai chu inpet fan chungin a chilh ta hmiah hmiah a. Fartuah pil a han thai bawrh bawrh a. A silai hlo chu a hliam laiah chuan a bel zui hmak bawk a. A duh tawk a ngah takah zawng a awm pawh nuam huaiin a hria a, a tuk lam mitthla ran chunga a mu pawh chu a muhil zui thei ta a. Hranglura meuh pawh hahin hliampui hial tawk mah se, a sa awh tawp thei lo chi te zinga pakhat tumpang chal meuh chuan a mang lam thlengin a bawh buai a. A han tal leh phat thin chu a thiante chuan a hliamna avanga mu thei lovah an puh lek lek thin. Thim ṭin tikah an han thawh ṭak ṭak lai chuan ngawi teh ṭhian a, i hliam khan a ur nuam ta lo hle mai che in a lang si a. Vunpui keu meuh va nasa hliam tawrh hi zawng a tho lah tu pa tan nge tawrh nuam ni ngai ang. Sa chu sa nge nge, pasal ṭha te hmaah in lan loh theih loh hun an nei ta ngai a. Vawiin lam zawng hahdam a chawlh mai a ṭha lawng maw? Tiin Zachawla chuan a ngaihdan a sawi sap sap ṭhin a. Midangte pawh chuan chawlh mai an rawtin an thlem a ni ber a, Hranglura hliam hi a thui avangin a che sual awlsam dawn riau a hriatna an nei lo thei lo. Hranglura erawh chu a kun ngel mai a, engti kawng mahin kha tumpang chal kha liam tir mai a tum lo tih thu bak a sawi duh der lo. A thiante chu nui var chungin a han thlek a, Sa zawng zinga sa inlar mai mai lo te nghah khawtlai zawng a dik hlei ang maw? Pasalṭha te chu le hliam kai loh lai nei lo khawpa hrap an ni tur a ni ngai a, chungte chu an vanneihna ai a ni ngai e, a ti tlat mai a. A chuti na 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 zawng Hranglura zepui hre chiang tha an ni a, an hotupa hian kir zai emaw, chawlh zai emaw a rel dawn lo tih chu an chiang tlat tawh. Tukṭhuan an han bawl sawk sawk a, ni lu a mawm hmain an bar ta sawk sawk a, an thlen chin tur hriat a nih loh avangin an chaw bar bang te chu an fun thuai a, chumi hnu lam zawng Hranglura ngei chuan hma hruaiin an chhuak leh ta a ni. A hmania a liamna lai a hlat loh avangin Vawngzawl khaw pasal tha te an fimkhur zual hle a. Thui an kal hmain tumpang chal hniak hnu te chu an hmu nghal mai bawk a. Zachawla mawlh chuan uluk mangkhengin a hniak hnu chu a han pivin a han khap thul. Rala leh tawka lah bang lo. Thutchilh meuha an han bih chiang chu an mitmeng a fim zual hle. Zawi sup hian tawka chuan, Tumpang chal hnu hi vawi tam ka lo bih hmu ve tawh ngai a. Tuna kan pel lai ang reng a hniak hrawl lah kei a mit a hmuh ngai loh zu nia. Thiante u, hei zet zawng a lianin a chal ta em mai e. A hming ko atan chal buang a ni teh seng, a ti kik van mai a. A hming tur a phuah thiam bawk nen an phur a zual sava. An kal, an chet vel chhung zawngin Hranglura chu a hliam chuan a turem tih erawh an en thla ru khiau a. Hranglura erawh hliam nei ang pawha awm lovin a kal theuh theuh mai a. Rei vak lovah lui pakhat an zuk finna lai lungpui chungah dingin hnu hma chu an han fiah kual leh a. Chulai lui kam hrula hniak hnu chuan chhuah lama pan dingah lui tui a daikaina tur lai pawh Chalbuanga chuan a thlang uluk thiam hle mai. A kal dan an en vang vangin an khaw thut tlang lam a pan tih an hria a, chuti a nih hrim zawngin khaw hnai takah an kah mai beiseina an nei lian riau tawh. Mahse, chhun lai kai hunah pawh a hnu hma chuan hmar zawngin a hruai leh hret a, phaikuam deuh laiah a hruai luh hnuah a kawi a kawi ta mai a, chuti chung chuan pasaltha panga te chuan tha an thlah duh chuang der lova. Ha pawh hre lo ang maiin a hnuin a luhpuina kawr thim leh zau ruih mai karah an inveh lut ta a. Chulai kawr chu hmasang hun a lei tawlhin a siam ni mai a mawi. Tlang pawng ko bur bul thuta mual pawng lian tak mai hnuaiah a ni a. A hmun hma chu a thim bakah ngawpuiin a khuh chhah hle. Lei hmun dap chuan pat ek a hring nghelh nghulh a, lung leh thingbul te pawh chham ek a kai seng sung vek a. Kawr hnar chho lei chu dum hlir hian a khat a. A pang khawi hmunah pawh chuan pat ek a kai zul vek bawk. Chulai kawr chhuat dumin a bawh lohna chin hniak khat kawng awm leka zava vei lamah chuan tumpang hniak hnu kha a lang chho kelh kulh a. Kawr kawina lai atang phei chuan kawr chu lo zau tawh tak a ni. Chhim hawia a kal chho lehna lai takah chuan kawr dangin a rawn fin leh a. Kawrpui zawk chu pawn deuh hlekin lung bang intung chho ruih hian a lo kawi leh ruih a. Chulai lung inchhuang chho ur an han thlek lai tak chuan tumpang chal phit thawm chu an hre ta ngei a, a thawm atang chuan an inhnaih hle tih pawh an hai miah lo. Hranglur a rawn tawlh zauh chuan an veilam sir lung bang intanna lai kawr kam chu a kawk zauh a, chulam an han hawi zui thap tihah chuan Hun an ngah lo tih chu hrilh chawp ngai an awm lo. Rang takin an tawlh nghal hak a, mahse, sa a zawng a safing leh ropui, ngawpui lal tia an chhal ve fo thin Chalbuanga chuan a hnar phit leh dut pahin a rawn leh luh chilh ta riat mai a. Chu kher zawng tupa tan lo ep a lo sual ngam chi a ni der lo va. Kawr chhunga a rawn zuang lut leh thawm chu a ri rup thei hial mai. Tawka leh Rala te ho chu hnung lamah an inbawh buai nawk nawk a. Zachawla meuh pawhin Hranglura chu a kawng hrui khau ve karah zenin a phih dawrh. Hranglura erawhin a rawn phin tum hnihna ah zawng. An tawlh hman dawn chuang lo tih hriain a thianpa kut chu a han phih dawk zawk a. Chutih lai taka tumpang chalin hlam nga lek dan atanga a rawn phin phei buai chu. A silai puak de zuai thawm chuan a chhilh dur mai a. Rang takin kawr kam dum luan zuihna lehlamah a zuang phei dawr a. Tumpang chal a chal phenga silai mu lut avanga hmai thi zuih chungin a lo thu uai a. A lu ropui tawp thang chu a thle buk buk mai le. Hranglura erawhin a silai mu sawh leh ai chuan a ti nge a ni. Keimah hrang sakeia ka ni ngai e. Tih leh a per pheina kawr chhuat sir zawh a chhak lama tlan chu a rual a. Chutia amah pana a rawn thawk chho ngat chu Chalbuanga pawhin a lo hmu leh hman reng tawh. A hnar phit phir si leh dut dut chunga dum a rawn bawh phei buai lai chu Hranglura chuan a lo zuan ta mai a. A tla leh lamin tumpang chal zang ruh a han sat ta ngheng mai chu a tuartu tan zawng a na lua e tih loh rual a ni ta lo. Tumpang chal zang ruh chu a tliak ri rup hian a hriat theih hial a. Amah Hranglura lah dum hmun sir vei lamah a per kai leh hman daih mai. A thiante pawhin kawr chhuat dumin a luan lohna lamah helin thalfang an rawn chhuah vung zawk zawk a. Chalbuanga pawh a aw rawl lian leh thum zet chhuahin a awn ruah ruah mai a. A bawh hmun dumah a han tal zui fuat fuat erawh a che sawn thei tawh lo va. A zang ruh tliak dam duk avang ngawt pawh chuan a tan chet leh ngaihna a awm tawh si lo. Hranglura lahin a thiante thal thlah chu a nghah det hnuah a kaihza a rawn leng leh but but thin chu a lo sah sak pawp pawp thin a. A tawpah zawng Chalbuanga pawh a awp hniam ta sut a. Chuta chin chu tum thum a thaw leh hruk a, a lu ropui el tiang chu a lei buk buk a, a thle ta bui a. Chu veleh Zachawla chu dum pal bawrh bawrh chung chuan a rawn tlan chho va. Tawkate ho pawh mak tihna leh lawmna mitmeng nen meng phi ruai chungin an rawn tlan chak ngang mai. Hranglura hah lo la thaw hap hap chu an rawn pawm kang nawlh a. Zachawla chuan chulai hmun chu a mi zalengte tluk loh rim nampa Hrang Sakeia hming chuan a sang ngei e. Mi khum chhingpa Laldo Hranga khawkei huaia chuan a hming than a zauh leh ta. Tiin a au khawk ta rum rum a. Chutah a thianpa chu uar lua awm lovin an han sep kang leh a. An vawrh kual chhung zawng chuan an aw rawl tawp tawpin an au rai rai bawk. An duh tawk an ngah ta maw tihah leiah an han nghat a. Chutah fim kek kawk a en ranin Zachawla chuan, Khaile Hranglur, i hming chuanna Chalbuanga chu hla do hmangin a thla han thunun tawh khai. Hei ang reng a tumpang chal lian leh a ki ropui lah Seifa te tlangah tu pasal tha mahin an la kaipui ngai lo tih ka chiang a. Hei meuh zawng Chawngtin leh Riran chuam a hranpa ngata chaw tha hmanga chawm ni a mawi a ni hial e, a ti ta a. Midangte pawh chuan an lo nawr na hle a. Hranglura kha an rin phak bak a huaisen leh chet dan fing ni lo ngat sela zawng. An vai hian an thi vek awm e tih hial chu an ngaihtuahna a ni. Hranglura pawhin a nu leh Chawngpuii te, an Laldo Hranga te ho mitthla reng chungin a silai chu a sawh zui chat chat a. Tumpang chal chungah ding vah chunga hla do a han cham ta chu a mawi mang e tih lo phal a ni hlawl lo. A hla do cham tawpnaah a silai a han lawm thum ulh lai te chu Lasi te pawhin dak zawk zawk chungin an thlir ngei dawn tih a chiang reng a. A hawi her pa em em mai leh a chezia huaisenna fahrin tih langsa tlat te chuan a chung nunna lah a lantir si. An hotupa dawtah Zachawla ho chuan hla do te chhamin ngawpui an han awi ve leh a. An duh tawk an han au hnuah meuh zawng khua pawhin a tlai chhilh ta hial a. Mahse, an lawmna leh hlimna chuan hun a thliar tir tawh lo va. Muangmarap a bawh hmunah chhawl te sat a, a bawp leh dar te an han phawh lai chuan lenglen hun a kai hial tawh. Kawr chhung hul laiah hmun hniah meipui an chhep a. Zei fahranin pakhatin a put tawk zelin an phawk hlawk hlawk phawt a. Kawr kam rem laia an han thiar chhuah fel meuh chuan zan pawh a lo rei tawh hle a. Tichung pawhin an sapuain a zir bawk nen, tha tho zetin an la che zui zaih zaih hlawm a. Zachawla leh Rala ten a kawchhung suin luiteah an liampui a. Midang zawngin a sa urna siamin an chan pah mawlh mawlh bawk a. A lu pawh an sir mai lungpui chungah an chhuang kual kul a. An han chet hlek apiang chuan a ki leh a chal pheng hlai hlup mai te chu an chul pah lo phal thin lo. Khawi an tikah zawng a sa ur tur te chu an peih fel a. Hemi ni hi chu an ni len leh rih zawng a ngaih hmel viau mai. Tukṭhuan bar hunah a ruhkawl hang tak ngun leh a pumpui chhah lai mau thei a her hmin nen an han bar a, an kham meuh chuan ral a mawlh a ei lu a ta zar a, kaihthawh ngai khawp a ni ta hial a. An zavai chuan nui ham ham chungin rala chu an han chawi kual a, luite lamah an phek phe hlen thla nawlh chu an thawm a ngaihnawm zui hle a ni. An tum ang diaka awm an nih loh hnuah mak tak maiin Hranglura sa ropui lakna ai malsawmna an hmu a, Hranglura tumpang chal kah tum khatna chu Lusei ram china a aia chal leh lian la awm ngai lo a ni tlat bawk. A sa an han ur nilen thak hnuah pawh sarep chu fip hle mah se kawng chen laiin a vum hnuk mai a. Mipa tha lak loh rual panga lai ni mah se an phur zo seng dawn lo tih an inhre hial mai. Upa ber Rala chuan, Khaile, zanin zawng kan sa ur a tam tham ta nen. Buk kan la nghah hi a ngai ta awm a, zan lamah pawh awl lovin bawm rang ta leh sa hrang fip lo zual thual that ngai kan la ni dawn a ni. Naktuk thim ṭin tikah kan khaw lam hnaiah inchhawp kan tum ang a, kan inchhawp fel hnu lamah khuaah sa phur tur kovin lam kal kan intir mai dawn nia, tiin a rawt a. A rawt angin zan lamah pawh bawm rang te tahin a sarep fip tha lo deuh te chu an han ur nawn leh a. Zan rei lamah an inpeih hman hram a. Sa te pawh bawm rang sawm chuangah an khung a, a thau hun lai a ni bawk nen. Chalbuanga sa chuan an buk pui hmun chu a ram hmui chuk thei hial. A tuk zing takah an tum ram lam panin bawm rang lian pep pawp nen an han thawk chhuak a. An beisei aiin an bukpui hmun atang chuan an khua pawh a lo hnai daih a. Kawng zah ve vel a hla ah an han inchhawp a, Tawka chu khaw lamah lam kalin a tlang ta thung a. Tawka leh a mi rawn hruai patling leh tlangval 20 tha lam mah ten an inchhawpna hmun an rawn lut leh chu mak ti lo an awm lo va. Tumpang chal lu ropui em em mai chuan an mit chu khaw dang hawi phal lovin a siam nghal vek mai. A then an tlang a, a thenin hmun an nghak a, kawng lakah Hranglura te ho rawn kir leh pawh an tawk ta a. Hmun khatah an han inhmukhawm ta chu an hlimin hai hlim a tiat a. Hranglura te nufa in a tira an belh pasal tha uai lam tawh Pu Saidula mawlh chu a lawm zual. Pu Saidula chuan fapa ang maia a en Hranglura chu a darah a rawn vuan thak a. Hei ang reng a tumpang chal lu ropui la khawiah va la hmu ngai lo chuan le Taite. Tumpang chal i lak tum hmasa berah hetiang khawpa lian leh kisei i han la tlat mai hian ka lunghlui a len ta hial a. He i salak hian i hming that lah vanrang a kaipui leh ngei e. Kan lalin a hmuh hunah zawng mak a tih ve ngei lah ka ring a. In thian dangte pawh rawn hlawhtling nual mah se, nang zawng Maltin sawmdawngtu i nihna a langsar leh dawn ta, a ti ta hial a. Hranglura pawh a nui sak a, a ngaihtuahna lamah pawi Lalnu Malsawm dilsakna tawngkam hial kha a ngaihtuah chhuak ta tlat a. Hlim takin a han nui sak a, amah hriat tawk lek hian ral hote lakah pawh zahngaihna pek zawng malin a lo zawng ngai reng a nih hi le, a ti sap a. Eng emaw chen an chawlh hnuah haw haw in bawm rang te chu phurin an han thawk chhuak a. Tumpang chal lu pawh a lian tham bawk nen tlangval pathumin mau hlangah phuar betin an zawn kual kul a. Kalkawngah lah an phur a rual bawk nen Chawl pawh chawl mang lovin an khua an pan ding ngat ngat a. Tlai nem zanriah bar hun hma hretin an khawdai an kai ta a ni. Chapchar awl len hun a nih avangin lam hla lama hnathawh ngai an awm lo va. Pa ho ten hnang deh hna an laiin nu ho te pawhin pawnpui pua leh puan tah an ngawrh hun lai a ni. Tlangval te pawhin chapchar kut. pui hun atana intihhlimna tur thil ngaihtuah zupui te an up hun a ni a. Chutianga ramril lama hna lak ngai ta lo chu tlai nem hunah chuan mahni inthevah an lawi diak thin. Chutianga chhungtin ten mahni inlum an belh hun lai takah hla do cham thawm rawn ri raih raih chuan mitin thinlung a ti lawm a. Chu hla do cham tu aw chu tu aw nge tih pawh tu mai nan hai si lo. A hla do cham thu chuan eng sa nge a rawn kah tih lah a hril sa si a. Chu hun danglam leh ropui meuh zawng tu pa in nge tap chhak zawlah lo ngaithla liam ngawt thei ang le. Thawk leh khatah patling nutling, naupang leh tar, nula leh padar ben te thlengin an khawlung dawh lamah an tleh chhuak huk a. Laldohranga leh a upa te tlai lam zupui lem tui lai pawh an tawm mai thei bik hauh lo. An arpui tui awp lai en fel a buai mek chawngpui pawh inchhung lamah a tlan lut thuai a. Tap chhaka a nu bai tui lo thlau hauh hauh lai chu a zuk kuah nghal vat a. A nu pawhin rang takin a lo pawm let thuai a. A awm danah engkim a lo man phak vek avangin tawngkam dang a chhak chhuak hauh lo. Zawite fiah zet si hian, Kal rawh le, Chawngpui, tlan tawh khai. Hranglura chuan i hmel ngei a lo hmu chak dawn tih lah i hria a. Kei a kal ai zawngin i kal hi a mawi zawk a nia. A han ti sap a. Chawngpui lawm mittui tling piau chu a han nui sak a. Aw le ka nu, aw le ka tlan e aw. Tih leh pawn lama tlan chhuah a rual ta a. Hranglura chuan lal leh upa te dar liamah mipui zinga Chawngpui rawn tlan nu hnap hnap chu a thlek vut a. A pu lal do hranga pawhin a tunu rawn tlan thleng ve mek chu a lo hui deuh vut a. A rawn thlen chuan, Khai, Chawngpui, i nghah lai ni a la rei lo na chungin mual lamah kan lo zuk liam ta nge? Tih leh upa te nena mual lama liam thlak chu a rual zui vut a. Hranglura leh Chawngpui te pawh mi mit mei ven harsa ti takin an ding dun zui ran a. Eng thu emaw te sawi a an nuih dun sak sak hnuah Lalmual lamah an let thla ve ta a. Lalmual an han ral thlir mai pawh chuan mipui te lam vir mup mup mai chu vaivut khu ding luah hian a bawh luai a. A laiah tumpang chal lu sepa an vir muai muai chu hmuhnawm an tling tak meuh. Mual sirah chhep chher khawngin pathlawi rual te an tlan khawh zawk zawk a. Lalluhka pui leh bazar-ah Mualkil upa ho nupui fanau te an fu thiat tuar bawk a. A then an lam, a then an au. Hmun tinah an thawm chu ropui tak a ni. Anni nupa pawhin Lalmualah an khaw mite sului lui chu an zuk fin a. Eng emaw chen hnuah erawh Lal chu a luhka puiah a rawn ding chhuak ta a. Lal chuan ban pharin thu pawimawh a rawn sawi a. Tunah hian hmun hrang hranga vak te zingah kawi hnih khat tih loh chu hlawhtling takin an lo haw tawh hlawm tih thu te pawh a sawi kai leh a. A thu tawm nan a tupa ang chiah a en tawh Hranglura hming chu lamin, Ka tupa hian tumpang chal leh sai chal meuh zawng a lu nunga a la hmuh loh laiin rin loh lamah hei le tumpang chal lu chu a la ta der mai si a. Hei hian a kut hmuina leh a remhriatna a zui ngei tih hi ka kam thawt duh cheu a ni. Tumpang chal kher zawng a tum khat lakna a ni ta nen a lu pawh aihsak ka duh a, naktuk lamah hian he se chal ropui tak lu hi awmni khamin ka aihsak dawn e, a ti ta a. Mipuite chu an thum nghal ruih ruih a. An lal hian a sa aih nikhua ah tlang a hrai nghal ziah avangin a tuk lam zawng tlang hmui a mawm ngei dawn tih lah thil chiang sa a ni tlat. Khua thim dawn rak thlengin chal buanga lu chu mipui ten an lampui a. Chumi hnu lamah Lal luhka puiah lain Lal Dohranga chuan Upa Salut lu a thensak ta a. Chumi hnuah Lal inah ngei chuan a lu chu an zawn lut a. A sa te pawh kut sa tur sa dang, pela thawk te sa lak nen, lal inah te, Zawlbuk leh upa te inah te ei sen loh khawpa tam an rep zui ta a. Tichung pawh chuan a la bang a tam bawk nen, Hranglura leh a pu Laldohranga te duh danin in tinah an sem chhuak dap a ni. Laldohranga'n a mite chawk phur thiam bawk nen. Kut pui an han hmang zet zawng an thawm a tha hle a. An kut sa zawng an kut a hmui tlangin sa chitin nen kut ruai pui an hre a ni hawt mai. Sazuk sa, kuhpui sa, sial sa leh tumpang chal sa a satin a kim a ni ber a. Kut zupui ringawt pawh ngan 300 dawn an up kha a ni a. An ni uar ber hunah meuh phei chuan Lal Dohranga ho ngeiin Lalmualah an chai luih luih a. Lusei hnam te zawng kum tluan a zum leh hriam, ral leh sapui kar a leng mah ni se an kut pui ber Chapchar kut hian an tan dam man a awm ve zia a hrilh hre nawn fo thin. Tlai ni nem ruih hnuaiah kut zai hla sain kut pui kan ur khuang ruah chiar nghian e. Challiana lu puan ang an zar. A i e, a ai a e, nitin chhawl ang thle uai e, tia zaiin khuangpui leh khuangte an chumchilh dup dup mai. Chawngpui leh Hranglura te pawh an thian ten mual laiah an hnuk lut rang hle a. Loh thei lovin Hranglura pawh a ke theihin a lam su ve ta zek zek mai a. Chawngpui erawh Lal fanu mah ni se engkim thiam thlarh a nihna a lo lang a. A ke ṭhiah var phek mai a han theh zawnga a chawn zen thlerh thlawrh leh a chawitu malte var zet lo lang leh ṭhin chu pathlawi hote mit titlaitu a ni leh tlat. Fatute lahin mual dung awh phei putin sabel an so bulh bulh a, an har so khu chuan khawchhung a bawh hmui vung vung a. Duh tawka lam an thai zo, puma thep lam tawh tihah ruaipui chu an han ṭheh teh reng a. Mual dungah fatute chuan sabel khuapin hnahthialin mipuite chu savei an han suahsak ṭan ta. An ruaipui ṭheh meuh zawng khawthar an kai a chinah a ṭum khatna atana kutpui an hmanna a nih nen. Laldohranga thuchah hriain inngeih tlang takin an kil a. Tun hma a tual thuchhia lo nei deuh te pawhin in unauna thu te sawiin an ni kang la par keh hai vek mai. Chuti taka Lusei nun mawi leh kutpui hlutna leh Laldohranga thulak danin in unauna a siamsak zual tak ah zawng tu pawh chu an khihai vek mai a. A inhau teuh deuh ber vengthlang padar ben Lawisata leh a khingpui ber ni thin. Vengchhak tlangval bawl nuam buk luaia te pawhin ir chuk tuin save an chawi hial a. Chutiang reng a ruaipui an han tlan takah meuh zawng. An saruh khel filh ngawt pawh pate za dawna tam an rut khat hnuk a. An zupui bel inruahna pawh mual thlang lamah a tlar phei dul mai a. A tum khat nan Hranglura pawh a vai ve chhah mai a. An in lamah Chawngpui dara bek nghat meuha an inkuah haw ta chu a pen phun ve chat chat thei hial mai. Nu ho te chhawng hnawt kham lo lah thim rak thlengin pawnfen leng duai duaiin Lalmualah an la in um rak tuar tuar a. Zan lam hun pawh mual laiah meipui chep meuhin lam thaina hun atan an hmang zui chho ta hial a. A tuk lamah pawh awmni khamin kutpui ṭiak an thlah a. Hemi ni hian pasalṭha te tan Laldohranga chuan a bikin zupui ngan sawm nen ruai a ṭhehsak leh a ni. Ni a liam. Chaprawh var hunin a rawn hmuak ve leh a. Hranglura te, Zachawla te pawhin ram lama sapel chu hna pakhat leh khawhar hnemah an nei ber thei tawh lo. An zaupui rawh tur lah a zavin Lalsaizika khua te nen zaupui khata lawi za an ni dawn a. Hei vang hian chaprawh var hun pawh kangmei kai tur an ven uluk a ngaih dawn zia an hai lo. An rel lawk angin chap chung lamah laiking bel rawh a kai ta maw tia lal pahnihte chu an inbe rawn leh a. Vah chaprawh hun atan ni thum a liam leh chiah a ni lihna tur chu an ruat fel ta a. An tum lawk angin chap pawh a in ur chang khat a. An ni ruat lo thlen hma zanah Lal inah pasal tha leh val upa te pawh ko an ni a. Hemi zan hian a tuk lama chap rawh dan tur an rel uluk hle a. Tun tum hi zawng, khawthar kai teh chawk an nih avangin zaupui pawh khua atanga nau chawhmuam hnih vel leka thlen phakah an zar eng ruih mai a. A tuk tuk chuan bar khamah rampui rawh tur pa hote leh tlangval te chu kawt chhuahah an innghak khawm a. Chawngpui pa khua te pawhin An intiam ni rual tur hian an inkokhawm dawn tih hriain an phur tlang viau mai. Hmanlai hunah erawh chap an rawh dawn hian mei chhuah tur chhungtinah pavalai leh tlangval lu zo deuh te chu a deh kai hre deuh tur an inruat thin a. A bak zawngin khua vengin tui um nen, pawnchhe chiah huh mau hmawr a ṭawn bawk nen in tin chungah an thu thiat fur thin. Hranglura leh Zachawla te pawh thawk tur pawlah an ṭang a. Hranglura chuan a nu leh Chawngpuii te a liamsan hnuah lungdawh a rawn kai ve tawh a. Tiang ni khuaah hian lo hal zawhah sakang hliam leh luite tui lumin a chiah hlum lui hrik dapin an tei khawmuang thin a. Lui leh ram a la tha bawk nen hlawhtling taka haw chang an nei fo thin. Hranglura te thian dun pawhin luite dap a thawh an rel a. Zaupui hmun chu kawr tin deuh thawhah luite a luan deuh vek avangin an hlawhchham dawnin an inhre hauh lo. Nilu a invawrhsan hmain upa te thuchah vawng reng chungin mi sawmnga an thawk chhuak a. Zaupui khawchhuah mualah Chawngpui pa khua te pawhin an lo nghak thuap tawh a. An zingah pasaltha pahnih Luta leh Khiangbela te an rawn tel ve bawk nen an phur hle a. An khawpa hote leh tlangval an vaiin mi 20 tha zet an rawn thawk a. Muang tawh lovin vau do lama lo neitute chuan zaupui chu an han luh khung a. Rampui changvat an ni bawk nen an meipui chhuah tur chu hmuhnawm tham zawng a ni ngei awm e. Nilu in vanlai a zar a, tlangtin khawramah meikhu a zing ta chal chal a. Chu hunah chiah chuan zau mawng chhuah lamah mei a rawn kai a. Hranglura te thian dun pawhin meichher nen vau hrul an pel sen ta ziai ziai a. Reilo te ah van khar mup khawpa turin meipui khu a inzar chho dum ngut a. Meipui inhlap thum dur dur karah Rawpum puak ri chuan beng a tingawng muih thei hial ta mai a. Hranglura te thian dun pawh vau hmar lamah an to thla a. A chhuah lam zel atanga meipui rawn la kaitute pawh ram lam zelah an to tawh ang tih chu a hriat reng. Muam da tama rei meipuiin an zaupui a han liah takah zawng rampui chang mual au dup mai chu a var chho kuar a. Ngawpui hmun thenkhatah mei fem lut nual mah se, buaipui tham em khawpa hnawk sak tur a awm lo hlauh. Hranglura chuan zawi sap hian a lu lam kang la thlir pah chuan a thianpa chu han bia a, ani pawhin zaupui lu lam chu la kang na viau mah se, luite lama luh vat chu a lo chak ve tawh tho mai. Muang tawh lovin an chhak mai luite kam meipuiin a kan fai hunna lam chu an pan a. Luite dung an zawh chho chauh tihah Ngatun leh Lengphar, eng sangha chi pawh mai lo thal phung te chu an chhar chho mawlh mawlh a. Kawi hnih khat lekah an ngha aw ta khat a, mau thei te satin vau hrul mei luhna lai te melh pah zelin a mawng lamah an her thla leh ta a. A mawng lam atanga rawn dep kaitu an khawpa ho leh tlangval te pawh Hmai ung khak chunga an vak lai an zuk tawk a, a then phei chuan sakhi tuai kang hlum te an lo chhar nawk a. Anni ho nen a hu hova a chhim her lam Zaupui luh kawn lamah an lut chho ta chu Zaupui a kang tha bawk nen an hlim hle a. A then te chuan la tap khawtlai tumin luite te chu an la dap pah zel bawk a. Kim takin lo Zaupui Chawngpui pa khua te nena an luh kawn inṭawm lamah an kai chho va. Mahse, Zaupui luh kawn an han kai rual hian helai nghaka lo awm te chu an mitmeng a dik ta tlat lo. Chawngpui pa khua te chu pasalṭha khiang bela hovin an lo kim tawh ngei a. Mahse, an chhungril lam urna taktu eng emaw chuan an hmelah thil ṭha lo a thlen zia a hril chiang hle a. Pasalṭha Pu Saidula chuan Pasalṭha pahnihte chu a han be thuai a. Hranglura zawk chuan, Kan zaupui halin a ur hliam eng sa emaw zawng kah pah tur a awm ange tiin ṭhian Khiangbela hian kan lal silai a hawl kha in hria anga Bela hian kan nau pakhat chhuma a hruai hnuah save pah tur dapin zaupui mawng khu hrut an tum a ni. Tia bul a ṭan hnuah Bela chuan. Vau hrul mei luhna lai a en hlanin chhuma kutah silai a dah thu te. Chutia an innghah lai chuan mi tute emaw an hriat loh pathum hian chhuma chu an rawn vau thu leh a silai ken an chhuh thu chu a sawi ta mai a. Laldohranga khuate mak ti chu an hawi phawk nasa ta mai a. Luta vek chuan an lal silai hawn lo chuan khua kai pawh an huphurh thu a sawi ngui raih mai a. Hranglura pawh a lo inngaihtuah nasa hle a. A pu zawn silai chu silai tha leh tluang tak a nih avangin a ui kher mai. Chumi piah lamah chutianga an laka huang tau taka che ngam tur khua a hre der lo va. Heng lai tlang an kai a chinah Chawngpui pa khua leh a khua te chuan Leido an neih loh lah a hre chiangtu a ni si. Pu Saidula thinrim leh mak ti chu a meng khawh run mai a. Pasal tha uai lam tawh a nih bawk si avangin inlek phek a che mai thei lah a ni tawh si lo. A tawpah zawng, Keiin inkhua chu ka han kaipui cheu anga, Chawngpui pa hnenah chuan inthuthlen hreh te chu ka beng hrilh ange. a ti ta a. Hranglura pawh a rawn ding thuai a, ani pawhin a pu chu kalpui a tum thu a rawn sawi ve bawk a. Midangte pawh chuan kei ka kal ve teh ang ti ten an lo chhawn hlawm a. Mahse, an hun tawn danglam tak avang chuan khua kalsana Chawngpui pa khua a kai huk zawng dikin an hre chiah lo. Pu Saidula chuan, Heti kan nih tak si ah zawng, kan khua pawh chu ven ruk hial a ngai awm a. Hei, Pasal tha khiang bela kaihza vengtu rawl thar chhum a lah. Hnap saril beng zeh nuaih khawpa an pen avangin muang lei a awm chi a ni nang maw? Tiin an ni pu tu tih loh an khaw mite chu khaw lamah kir vek turin thu a ti tlu ta a. A rawt angin chak takin midang zawngte chu an khaw lamah an tlan a. Chawngpui pa khuate pawh Hranglura leh Pu Saidula te chuan an chhawm hawng ta a ni. Laldo Hranga'n thil awm dan mak pui pui a han hria chu a ngaih a tha lo hle a. A thinrimna sosang bulh pawh a insum zo lo teuh hle. Pasal tha Bela te, Valupa Zakunga te hnenah chuan rang takin dai hmun hual chin te chu vel chhuak vek turin a tir nghal a. Chapchar laia an siam kulh te pawh la siam zo lo mah se, chan khan an insiam belh sauh sauh bawk a. Chawngpuite nufa pawhin a pa khua a hrang lur a, a kal chhan chu an hre ve thuai a. A bik takin Chawngpui awm nuam ta lo tlat chu a mittui a tla zawih zawih a. Nu ber erawhin a monu duat lai chu a hnem mawlh mawlh a. An khua leh a pa khua te chu khamin a chawi chhuah deuh thaw avangin ral lakah an him a rin thu te a sawi ve sep sep a. Hemi zan zanlai a kai hma hian Pu Saidula leh Hranglura te pawh khua ah an rawn kai a. Zanlai mah ni se lal inah pawh upa te an la kim thap. An ni putu pawhin lal in an kai hmasa ber a. An thu rawn hawn bangbo ang reng tak chuan lal leh upa te mak tih leh hlauhthawn a ti zual hle a. Hranglura erawh zam hmel pu lo zetin a meng rum em em ringawt hi a ni ber a. Hmanlai hun angah hi zawng silai tluka rohlu awm lo. A pu zawn silai hi hlohlen a tum lo hle tih chu a hmelah a lang chiang viau a ni. Kangvar hna tul hun a intan tawh si avangin ralchetna lam pawh ngaihtuah reng a harsa rih a. Zantinin Lalkhawhnih te hian ral veng mah se ral hote hmel awm reng an hmu zui hauh si lo. Lo lama hnathawk pa ho te leh tlangval thlamsa a buai map map te pawh riaka thlamsa hial awm mah se, tumah in buaina an tawk zui lo va. Chawngpui pa silai chhu tu khua te kha khawi khua nge tih lah khualkai te atanga an chhui fe pawhin tuman an hre zui thei reng reng lo. Reilo te ah ṭo a rawn haw a, Hranglura pawh ṭo hnuaiah hnuhpui kuai zo hmasa ber a niin Chawngpuiin a pui pawh duh lovin a thawk ngawrh ngat ngat hle a. Hetih hunah pawh hian Laldo Hranga chuan khua hi zantin a la ven tir a, fimkhur thu hla ah khual kai tute pawh thu a lo zawt awl ngai lo. Hnuhhram thlawh hun an chuan kai takah zawng Chawngpui pawhin Hranglura chu lo lamah a zui lui zauh zauh a, an nupa a hnuhhram an han thlo chho chu ha hmel pu hman lo khawpin an hlimin an infiam nui ar ar thin a. Lo a har loh avangin riaka thawh ngai pawh an ti lo nge ni. An hna lak lai chu chhung tinin an nawr kaw duak duak a ni ber. Hranglura chuan hnuh hram a zawh leh thak hnuah favang kawl eng tur inṭam raih hnuaiah salam pel a ching chho leh tawh a. A kut hmui leh remhriatna te chuan kian san a hnekin salu a hawn zur zut leh tawh a. Hetih hun lai pawh hian ral hote thawm hriat tur a la awm meuh lo va. Hetia mak taka an bo pil ta daih hian khawhnih tual mite pawh a ti ral muang leh viau mai. Tuk khat chu Hranglura chuan a nu hnenah, Vawiin lam zawng, lo lamah riak dang an awm nual nen. Hnu hram awl kut za zual ka han hri thla leh teh ang ka ti. Kan thlam lah kan ria chil khat ta deuh a, tap mai lah kan nun khat ta deuh nen. Chei hnum pah fawmin zan thum riakin vau ka han hrut ta nge. A ti awlsam mai a, a nu pawhin tha takin a thlah a, Chawngpui pawhin riah ve mai a duh thu sawi mah se an inthlem lungawi leh thei hram a. Hranglura chhuak ta chuan zaupui hrang hranga riak lut te chu an thlamah kal chilin a riah ve leh tur thu a sawi sar sar a. A then te hi chu hnuhhram la nawr kai lo te an nih nual bakah a bikin tlangval sapel pah ram riak an awm ve nawk. Hranglura let leh ta chuan an lo lu lama lungpui lian zet chu a pan leh ngat a. Chulai atang chuan vahchap an rawh var ti ka ta kha an chhehvel ram te chu fim taka enin a thlir fo tawh thin a. Chawngpuiin fiamthu ti taka a nu leh pa te vanglai a hrilh tum a, a thusawi thenkhat te khan a ngaihtuahna a la luah nghet hle a. Khang thil te kha Chawngpui pa silai lak bo thu nen hian a inhnerem riau a hriatna pawh a nei lian hle tawh tlat. Chawngpuiin a hrilh danah a nu tleirawl lai rim thintu Chawngthing Lal fapa Khawluta chuan a la dam a nih chuan a pa khua a rochun tawh turah a ngaihthu te a sawi kha a la hre reng a. A pa Lalsaizika lakah Chawngpui nu chuan fa a pai tawh bakah Khawluta chu a duhzawng mi a nih loh avanga a hnarna thu vel chu a ngaihtuah nawn fo thin a. Mahse, Khawluta chu mi nula rai lai lo hel ṭal thu awm ta lo chuan a insaseng ta chu a reh hlen tak thu a nu in fiamthu a a hrilh dan chu an inneih zan khan a hrilh ve chauh kha a ni a. Chawngpui lah in a sawi chhan chu a nu khan Chawngluta kha lo nei ta se, anni pahnih chu inkawp tur an awm lovang tih thu mai chu a ni a. Hranglura pawhin fiamthu hlui leh thu kal tawh a nih thu bakin a chhang lem lo. Tun hnu lawkah erawh thil mak tak chhui hmuh har em em mai an tawk a, Chawngpui pa silai bo ta ngawt hian Hranglura ngaihtuahna hi a hruai zau hle mai si. A tawpah zawng, he thu bawk hi a ngaihtuah chhuak leh lo thei lo va. Hetia a pu zawn silai bo thu ah mak ang reng taka tin zawn a nei deuh riau hian a chet hun tur pawh a hril leh deuh riauin a lang a ni. Lo lamah a riah zan hnihna a ni tawh a, a khawthlir khawchhak lam ngawpui leh tlang lian tak tak kara khaw thenkhat pe iar te chu a mitthla leh veng veng tawh a. Tunah hian a nu leh Chawngpui te hnenah zan thum li vel chiah riak tur anga a insawi avang khan chung khua te chu a kai a nih pawhin hun tam a ngah lo tih a inhria a. A tuk thim ṭin tikah A silai pu in khawchhak lam zaupui inzar ruih chu a pal tlang a. Nilu in khawchhak tlang dung a rawn mawm dut tawh tihah meuh chuan a thleng chak raih tawh. Kalkawngah chuan salian deuh hnu hma thar tak tak te chu a hmu zing hle a. Mahse, a hriat duh hmun a kai hma chuan vahrit leh ram ar a chaw vawi khat ei han bak a ve duh miah lo. Khan hnai lam zel a kal a ni bawk nen. Nilu in vanlai a zar hunah meuh chuan khaw pakhat ram chinah a kai a. Chu khaw ram hmar lama zaupui lo inzar pharh duai chu chak takin a luh pawh ta a. Lo thenkhatah te chuan pa ho leh nu ho te bakah tlangval leh pasal tha ni awm tak te chu an lo feh hlawm a. An khua pawh a te hauh dawn lo tih hriat takin zaupui chu a inzar thui ruih ruih hle. Hranglura chuan mahni invena hun ta tih a hria a. Hmanlai hunah Lalphalna la hmasa lova an ram chin rawn kai khualkai te chu inthah mai pawh hreh lo khua an awm fo tawh thin. Hranglura pawhin tute mah chu pawh loh phawt mai chu a tum dan a ni a. Chutih rualin he khua hi tu khua nge a nih tih erawh fiah ngei a ngai si. A tum dan thlakin zan lam thlengin vau hrulah a han tawm phawt a. Zana thim rualin lo thenkhat a riak te titi ngaihthlak tum chuan lo thenkhatah a vak lut ta a. Thlam tha ang reng tak pakhat hnuai chu a han bel a. Chu thlamah chuan patling pahnih leh nutling pakhat leh nula pahnih an lo awm a. An titi chu thlam hnuai atangin a ngaithla khiau a. An thusawi pawh a hrefiah tawk hle. Pa ho zinga upa ber chuan a aw then kharh pah hian, Kan lal meuh hi zawng. Duaiin lal dangte neih ro a awt ta mah mah a. Kan pasal tha Hrangkawla leh Sat zinga te lahin a thu vuak thluk tawh chu i he lovin an zawm mai si. Heti hrim zawngin kan pawi tawk hlei lo khua te hial run an la rawtin ka ring hial a. Nu nau pawi sawi lo te laka an chet dan lah tun kan hai si lo. Kawla leh Zinga te thu rawt zuia Lalsailuta khua an run tum lah khan Zinga leh Kawla te khan nu nau te chu Lalmuala pa ho te hmuh laiin an rawt vak mai a ni awm a. Lalsailuta lah pawi tawk hlei lo a nih chu a chhap a. A pa Lalkhawluta khua atanga Sangal khawng hranga in dang hlim a nih teh nen an that ta ngawt mai a nih kha. Khami tuma Lalsailuta nupui an khawih dan lah kha kan khaw tlangval a hmutute khan rapthlak an ti viau a ni awm a. Lalnu zahawmna hial kha an chen bawrh bang e tih thu te kha tlang bengru ka sawi sep kai a nih hial kha maw? A ti zawi sap sap a. Pakhat chuan a thianpa thusawi chu a lo tuihnih ve vut a. An lal avang chuan Lusei khaw dang lalin an la run mai a hlauhthawn thu te. A thu tawpah phei chuan an lal chuan a pasal tha pahnihte tirin Khawi lai emaw silai an chhuh ngei nia a hriat thu a rawn sawi ta chiah a. Chu thu chuan Hranglura thin chu a khei tak zet a. Chu lal hming mawlh chu a hriat tur pawimawh tawp khawk a ni lo thei tawh lo. An zinga pa pakhat chuan khuh kharh kharh pahin thu pawimawh a rawn sawi zui zat a. Chu thu a sawi rual chuan a thiante chu lal rel thu ah tawng fimkhur turin a chah zui thuai thuai a. Chutah a han ngawi det a, Kan lal meuh hi zawng. Pem bo san tak nak pawl lah insawm an chuang hial awm asin. A pa hnen atanga a kawi tak chhungkaw thenkhat te lah hian an sakhaw biak lo chauh a ni tawh a. He erawh hun kal zelin Lalkhawluta hi Lalkhawlian awl zui zel tu a ni dawn em tih chu la hril tura i ngai ang u, a rawn ti leh ta a. Chu hming chuan Hranglur a hriat duh engkim chu a dikna a rawn hrilh a. He khua hi run thut mai chakna pawh a nei lian nghal kher mai. Mahse, tun ang hun hi chu inrun hun tha ber a ni lova. Chu a chhapah, Lusei khawtin a awm Lusei hnamte chu favang kai hmaah An hna tul a ṭeh hnaih hun lai a ni tlat mai si a. Chu hun chuan an khua pawh a bawh khuh ve tho avangin a ṭhiante pawh phungbawm a sawm a hreh phah a. Chuti a nih takah zawng tiin Lalkhawluta khua chu chiang thei ang bera hriat lawk theih nan a lo bih lawk chu a tum ta a ni. Loh theih lova chet lak ngai tawh Hranglur atan hun a tlem hle a. A tum erawh hlah a tum lo hle tih chu a hmelah hriat hmaih tur a awm lo. A ngaihtuahna pawh a hmang hle a. Tunah hian a khawmite ngeiin an huat tawh riau, Lalkhawluta chu a khuate hmang ngei a tihchhiat vek a tum fel ta. Muang lovin chung patling pathumte leh nu hote awmna thlamah chuan a kai chho thuai a. Thlam kawngka lo insawn phui map tawh chu a han nam det det a, chutih pah chuan pawi tawng dik tak hian a luh an rem tih leh tih loh te chu a zawt zui ta a. Thlam chhung lama mite chuan hamhaih ang reng takin an lo chhawn a, thlam kawngka bulah pa pathum te pawh an rawn inhawr hnai nghal hak a. Mahse, kawngka awng karah pawn lama mi an rawn bih chuan pawi pa bawr chhawr fe chu anmahni tibuai tur hmel a puiin an hre lo va. Hranglura lah pat ek leh chirh hmang te a a intal balh hle avangin a hmel pawh malman fak harsa a ni. A sam zial tung auh pawh chu uluk lo fahrana zial a ni a. A puan ven pawh pawi ho tih danin. hren ang rengin a kaih deuh tawp a. Hriam lah a ken lo avangin anni chu an ngaih a tha ta hle a. Thlam chhung a lut tura tih pahin pakhat chuan thlam kawngka chu a rawn sawn hawng nghal a. Hranglura pawh kun deuh chel chawl leh a tawmping te thei ang berin a kun lut a. A zang a kulh em avang te chuan chung mite tan chuan hriam lek chi a nih loh zia hai chi a ni lo. An zinga pakhatin Lusei tawngin a han bia a, Hranglura pawhin paichhe chhawiin a chhang ve mai. Chu pa vek chuan, Tun ang zan rei lamah leh nghal, helai zaupui i rawn kai ta mai hian eng chu nge ni i tawh tak tih hial min ngaihtuah tir a. Heng lai ram zawng. Pawi khaw ep hnai lam a nih si avangin inkhua te pawh chu kan lo hre ve mahna, a han ti a. Hranglura chuan, Hranglinga khaw mi ka ni a, a, eng pawi nge ka tawh tih pawh ka hriat lova laiin Lal chuan min hnawt chhuak a ni. Lusei ramah hian ka chhungpui nu nen, ka thal keu te nen kan rawn vak vai a. Tunah zawng ka fate chu tamah kaw tha lo hri laiin an thi zo ta. Lungngaih hmel zetin a han kun ngalh a. An mizia leh an hawi her erawh chik zetin a ngaichang khiau reng. Nu pahnihte leh nula te chuan an lainat hle a. Pa hote pawh chuan an tan enge an tihsak thei tak ang tih mawlh chu an ngaihtuah hmaih lo. Hranglura vek chuan anni ho chu a han thlek kual a. Tun atan zawng, in chawbar nawi leh ka chhungpui nu tan hmeichhe thuam in phal ang ang min pe ula. Ani lah pang ur kaia reng renga ka kalpui a chin vawiin hi a ni hnihna a ni ta hial e. A kala chu a thi pe tiin a phun a nawi hle a. In phal zawngin tuibur tal han zu sela, a ka chu a han mai ka beisei ta nen. Tuibur hluihlawn lam te chu in nei dah lawm aw chu. A ti leh ta a. Nu pahnihte leh nula lo awm ve te chu an inmelh hrak hrak a. A tawpah nula ber chuan a puan kawp ken leh a tual tah kawr chu a pe ta a. Nu pahnihte pawh chuan ram lama an riah pui puan rin hlui lam tawh tak te chu an pe a. Pa pakhat chuan a tui bur hlui lam tawh leh tha mang lo tak te vaihlo beng sakin a pe a. Pa pakhat chuan an chaw ṭhing leh hmeh te chu a fun sak sawk sawk bawk a. Hranglura pawh lawm takin a ding vut a, bai deuh suih suih a a chhuah leh lai te chuan anni ho chuan lainat takin an thlir a. Thim zingah a liam dawn chuan pa pakhat chuan an khaw ramah an awm chuan thlam chu tlawh leh ṭhin turin a han hrilh a. Midangte pawh chuan an zinga awm ve rih mai tur te chuan an au hlawm a. Hranglura erawh in Lusei tawng pai nawk nawkin lawmthu a lo hrilh a. Chumi hnuah thim zingah a liam ta a ni. A chet dan thawkhatnaah a pum ṭam dawm khawp chu chawfun a nei ta phawt a. A thei anga tam a bar hnu chuan chak takin khaw lamah a kal ta a. Chhunzawm leh zel tur.